Sanghar Khawthlir, Ziaktu Chawnga Hmar, Chhiartu Si Lalngaihzuali, Thenkhatna, Bung 37 na. A tuk zing hma takah Ngula te chu thovin Zawlbuk an chhuahsan nghal a, an thlen in lamah zuk kal hmasa phawtin khawvar chian hun an nghak a. Khua a var fel ta maw tihah chuan Pasaltha Kawlkunga te in lam panin an thlen in pa chuan a hruai ta a. Kawlkunga te in an han thlen chuan Kawlkunga bakah Senvawn upa thenkhat hi an lo awm nual mai a. Zan lama thil thleng vel nen Ngula te chu an lo be tha kher mai. Ngula te lah chuan a rul tawk chauh hian an chhang zel a. Senvawn upa min Ramthanga chuan, Tlangval te u, nizan lam Zawlbuka thil thleng kha pawi kan ti tak zet a ni. Kha thil kha keini bakin hre lo se kan duh a ni, a rawn ti a. Ngula chuan, Keini pawhin pawi kan ti alawm, in thu lak dan pawh a dik lo reng reng a ni. Parbung khua khan min rawn bei hmasa lo sela kan run hauh lovang, a lo ti a. Ramthanga bawk chuan, Kan lo hriat chian lo em vang a ni, khang thil kha chu theihnghilh ila a tha ange, a rawn ti a. Ramthanga bawk chuan, Hei, inkhua in harsatna in tawh thu kan lo hria a, in upate hnenah Senvawn khaw lamah in duh zah zah buh phurh tura awm thu in lo hrilh ang a, tin, keini pawh remchangah lo zin kan tum dawn nia, nangni pawh in phur tawk theuh buh in hawn dawn nia, engmah min pek a ngai lovang, a han ti a. Upa dangte chuan thlamuang taka awm turin an lo ti ve bawk a. Ngula te pawh an thlen in lamah hawng tawh lovin Kawlkunga te inah chuan Senvawn upa ho nen tukṭhuan an kil tlang ta nghal a. Tukṭhuan eikhamah chuan Ngula te chu an thlen in lamah an kal leh phawt a. An khaw lama haw nghal mai an duh avangin an thlen in te hnenah chuan lawmthu te sawiin An savawm sahawn te kha an han insem tlang a, chumi hnuah inmang thain an thlen in chu an chhuahsan ta a. Kawlkunga te in lamah chuan kal lehin an em khat ṭun chuan buh chu an rut ta a. Ngula te chuan buh thlengna tura an ken ṭhi chu Kawlkunga te hnenah an pe lui ve ngat a. Tichuan, a thlawn ni lova an duh ang zat buh chu phurin an khaw lam pan tur chuan an chhuak zui ta nghal a. Senvawn khua an kal pelh hnu chuan Ngula chuan, An khaw val upa te mai mai kha aw, an tlangval te pawn khap hneh lo va nia, a rawn ti a. Zamuanga chuan, An khap bet ang, an khap bet ang tih kha nia ka hlauh ni. An buan chak chapo zet mai kha, bawhbel vawm nan khan hmang la ka ti teh a nia, i dim mah mah a ni, a han ti a. Manchhunga pawh chuan, Dik chiah mai, khatiang mihring te chu dim hauh loh tur, a la thinrim em em leh nghal a, a lo ti ve a. Ngula chuan, Thinrim ve ta ngawt ila, amah ang tho kha ka ni dawn alawm. Chu lo rengah mi khuaah chuan pawng pawrh vak tur a ni ngai lo ve, a lo ti a. Rit phur chunga kal an nih tawh avangin muangchangin an khaw lam chu an pan ta zel a. Kawng lakah pawh harsatna dang tawk lova kal zelin lenglen hun velah Ngula te chuan an khua an lut der tawh a. An thlen zan lah lah chuan Ngula chuan pasal tha chuna hnenah Senvawn khaw upa ho thuchah zawng zawng chu a hrilh ta vek a. Chuna chuan eng dang mah a sawi hmain Ngula chu an thu awi lova buh lei tura khual khua a a lo kal avangin an hau hrep phawt a. Chumi hnuah Senvawn lama pur chaw tura kal chu kal chu an rel thluk tawh thu te sawiin khaw awm dan en chunga an kal hun tur an tihfel dawn thu te a hrilh bawk a. Ngula pawh rei leng lovin in lamah a hawng phawt a, nula han rim chakna pawh a neih lem loh avangin Zawlbuk lamah a kai zui leh ta nghal a. Hun leh kum te a liam zel a, Ngula pawh taksa leh rilru lamah puitling chho ve zelin a taihmakna leh a huaisenna avang chuan mite zah pawh a kai tawh hle mai a. Khawtual nula zingah lo mitmei tawk leh amah rawn heltu awm ve reng mah sela, a thinlung chhungrilah midang an awm tlat si avangin nupui neih lam a la hawi thei meuh lo. Chutih lai chuan a thianpa Zamuanga erawh Vengthlang nuthlawi Kungi nen an innei an innei daih tawh a, pasal tha chuan a tak ngial pawhin Upa Dozamanga fanu Vansangi chu khumpui a kaipui ran tawh mai. Sai pasal neih tuma a zin bak kha Tualcheng khaw lamah leh Khawlian lamah a zin chhunzawm ta lo reng reng mai a, mahni chauva khawsa a ni bawk nen vah chhuahna hun a nei lo bawk a ni. A lunglen deuh chang chuan Thanpuii te, Zarkimi te chuan an la hre ve reng angem tih te a ngaihtuah mai mai thin a. Khawlian khua a hmuh lohna pawh kum eng emaw zah a nih tawh avangin Zarkimi pawhin pasal a neih hial a ring tawh a ni. Mahni chauva khawsa i ti lo chuan Ngula chuan thlawhhma te a la zau theiin buh leh bal phei chu a ei sen lo a thar thin a. Chutiang hlawhtlinna chu chang thin mahse a rilru a la khing baiin ruak deuh huai nia inhriatna a nei nasa thin hle a ni. Favang aw len lai a ni a, Ngula pawh in lamah arbawm tahin a buai hle mai a. Chutia arbawm a tah rat rat lai chuan Pasal tha Chawna a lo leng hlawl mai a, Ngula chuan, Pa Chawna lah ni rengin, Kha, i ram kal bik na nge? a lo ti vat a. Chawna chuan, A, hei, nupui te han neih ve takah chuan mahni thu thu a awm theih ni tawh meuh lo nih hi. Nang lah hi len ta ri tum em a ni. Hetia i awm reng zawngin a tha tha i chan zo mai dawn alawm, a rawn ti a. Ngula chuan, A, nupui neih lam zawng ka la ngaihtuah peih meuh lo va ni, a lo ti mai a. Chuna chuan, Heti taka nula lam inngaihsak lo mai hi ka hrethiam lo va ni. Ram mite hi i lo ngai a ni lo maw? Sa lah i la thei em em mai lehnghal a, a rawn ti leh a. Ngula chuan, A, mai mai thin a, ram mi han zawl hmel pawh ka put loh hi eng ngaihtuah a lo leng reng reng ngei nih le, a han ti a. Chawna chuan, A, ka lo kal chhan tak zawk a chu hei, khual thuthang atanga kan lo hriat danin Lusei ho khua Khawlian chu a ropui tawh hle mai a, in pawh sangkhat chuang lai a ding tawh a ni awm e. Zawlbuk lah chu pariat lai mai awm ni awmin an sawi a. Lusei ho hian min rawn nek zel hi, min rawn nek zel hi a hlauhawm viau tawh a ni, a han ti a. Ngula chuan, Khawlian khua ka hmuh lohna pawh rei tawh a, in sangkhat chuang lai a ding tawh a nih pawhin a awm lo chuang lo ve. Kan hnam chipui hoin Lusei ho nena inthurual tlat anga min ngaihni atang khan mahni hnam chipuite rilru tih dan ai chuan tiin a zin pawh kan zin chhuak ta lo kha a nia, a han ti a. Chawna chuan, Ni ngawt mai, khami hnu khan palai pawh an lo tir fo a, mahsela aw kan pawh duh ta thin lo va nih kha. Nang pawh ka rin aiin i rial rei thei ka ti. Heti tak maia kum eng emaw zah khawlian lama i zin lo thei hi a chhan tha tak a awm aniang a, a rawn ti leh a. Ngula chuan, A chhan eng vak a awm lem lo. Ka sawi tak ang khan Lusei ho nena inhnim hnaih vak kha kan chipuite thinrim tawk a tling zel avangin ka zin chhuak duh ta lo va ni, a han ti a. Chawla chuan, Tunah chuan khawlian lam pawh kan ral khat thlir leh thei dawn ang hle mai, a rawn ti zauh a. Ngula chuan, Engei sawi awmzia? a lo ti vat a. Chawna chuan, Hmar chenna khaw tam zawk palai te kan inhmu khawm a, kan tum dan chuan tun fa vangah hian Khawlian ram chin an luah phak si loh parva sawm leh Khawlian inrina piah tlang a sawn bawk va khawh ila kan ti a ni. Tichuan bawk atangin lo te kan vat ang a, Lusei ho lo lian zel tur dan nan thawm kan va nei angai a ni, a rawn ti ta a. Ngula chuan. Chu, Lusei ho nena indo a hnai a ni maw? a lo ti vat a. Chawna chuan, Ni e, indo pawh kan la indo mahna, Lusei ho luah ram hian lung a len thar riau alawm, an ram china bawk kan va khawh a nih ngat zawngin an lo ngaithei lo viau ang a, min rawn beih hial pawh an duh dawn a ni. Min rawn beih ve leh anmahni hnehna hun remchang kan lo zawng dawn a ni, a han ti a. Ngula chuan. Kan ṭan ho chuan kan hneh ngei turah ngai phawt ang aw. Min rawn ti buai lo a nih zawngin inrem taka awm dan pawh awm mahna a han ti a. Chawna chuan, Ni e, mahse an ram chhunga bawk kan va khawh zawngin kan inrem hauh lovang. Thisen tam tak a luang dawn a ni. Mahse kan thlah leh zel te. Tan ram kan hauh a ngai a ni. Chuvangin, naktip lamah ka hovin Khawlian rama bawk kan kawhna tur hmun chu kan va en chiang dawn a nia, nang pawh lo inbuatsaih ang che, a han ti a. A sawi tur a sawi zawh chuan Chawna chu a in lamah a hawng leh ta nghal a. Chawna a haw hnu chuan Ngula chu a inngaihtuah nasa hle mai a. Kum eng emaw zah liam ta a tha. A, tha taka an inthlah liam hnuah Zarkimi te nena hmelmah anga an han awm mai tur te chu a ngaihtuahin pawi a ti em em mai a. Lehlamah chuan an hnam thlah kal zel tur te tana ram hauh lawk chu a tul ve miau mai si a. Ngula chuan ama hriat tawk lek hian, Kan hnam tana ka beih ngei a ngai si a maw? a ti sap a. Chutih mek lai chuan Vanpui lala lalna khua Khawlian lam erawh an pung zel a, in sangkhat chuang lai an ni tawh nghe nghe a ni. Vanpui lala pawh inkhua a din tirh khan hetiang em em a ropui hi a ring ngai lo va. Amah erawh chu Bengkhuaia leh a hoten mingo an zuk man avanga a let hlau mi tam tak Hmar lamah an rawn tlan chhia a, chung mite chu lainat takin Vanpui lala chuan a khua leh tuiah lo pawm zel mai lo pawm zelin hemi ni pawh hian Vanpui lala leh a upa te chu an khaw mi leh sa pun belh zel avanga thil pawimawh sawi ho turin an thu khawm a. Vanpui lala chuan Aw le, hei kan tum lawk hauh lovin tun hnai maiah pem thar kan ngah hle mai a, hemi lo thlen chhan ni a lang chu a hma deuh khan Sailo Lal Bengkhuaia khan mi ngo ho runpuiah min rawn sawm a nih kha. Kei erawhin ka tlangvalte tirh ka rem ti lova, Bengkhuaia leh a hote erawhin mi ngo ho chu an zuk run ta tho va, ral lak sum tam tak bakah hmeichhe naupang pakhat an rawn man tel bawk. Mingo ho chuan phuba an rawn lak ngei an rin avangin mi tam takin Bengkhuai leh a thurualpui Laldang ho khua chhuahsanin hmar lamah an rawn tlan chhia a ni ber mai a. Heng mite hi kan lo pawm zel dawn em? Kan thlawh hma lak dan hian a tuar phah mai ang em tiin a upa te chu a han rawn a. Upa Kalhkhama chuan, Lalpa, ka ngaihdan chuan kan unau thlabar taka tlan chhia te lo hum hi kan tih tur a ni. Thlawh hmalakna tur lam chu buaina a awm lovang, duh leh hmar lam pawh kan nek nasa zual sa vanga a ni mai, a rawn ti ta a. Upa dang ho pawh chuan an khua a chen cheng duh a rawn beltu apiangte chu lo pawm zel mai chu tha an ti a, thlawh hmalak nana hmar lam nek zel pawh pawi an ti lo tlang a ni. Mahse Vanpuilala chuan thlawh hmalak nana hmar lam va nek vak kha kan hmar unaute nen buaina kan neih phah lovang maw? a han ti leh a. Upa Pachuaia chuan, Lalpa, hei vawi eng emaw zah inrimna tha zawk siampui tumin palai kan tir a, min lo la hnial char char mai a, tunah chuan inremna mumal pawh kan nei hleinem, kan inphah hniam rei tawh viau lo maw? a rawn ti ta a. Upa dang ho pawh chuan Pachuaia thusawi chu an thlawp hlawm a, a tawpah chuan Vanpui Lala chuan a tul chuan hmar lam nek nek mai pawh chu pawi a ti ta bik lo va. Favang ni eng chu a mawi hle mai a, Lungthulian khaw mi tam zawk chuan lo pawh zo fel tawhin a hmanhmawh fal deuhin fasuar te an lo siam lawk a. Thenkhatin buhzem an lo kual tha ve mek bawk a. Nula tam tak chuan in nghah pahin puan an tah mawlh mawlh a, tlangval thenkhatin an lo rim zui ve bawk nen. Buhseng hun lah a la hnai mai si lo va, buh a la puah keh loh avangin buh ven a ngai hek lo. Mitin mai chuan an mamawh tur leh nuam an tih zawng thil te an buaipui a ni ber mai a. Tlangval thenkhat chu an pasal tha te hovin sapela ramriakin an kal hlawm a. Ngula erawh Khawlian ram, Pachiau tlang an tih mai. Parva chawm leh Khawlian inkar a bawk khawh a kal tur chuan a inbuatsaih a. Chawhnu lama Parva chawm khaw pana kal tur an nih avangin a mamawh tur ang ang te chu an la khawm a. A in leh lo bakah a ranvulh te chu Zamuanga leh Manchhunga ten an lo enkawl dawn a ni. Chhun chawfak hun thlenga in a awm mai mai hnu chuan An innghah khawmna tur hmun Zawlbuk tual lam pan turin a inak chhuak leh ta a. Zawlbuk tuala han thlin chuan Parbung leh Senvawn khaw aiawh a lo kal tlangval thenkhat pawh an lo awm tawh a. Senvawn khaw ho chu an pasal tha kawl kung an rawn hovin Parbung lam erawh Val upa Chalkhuman a rawn ho thung a. Kawlpunga chuan Ngula chu a lo be vei luam a. Parbung khaw ho leh Lungthulian lam erawh an inpawh vak lem lo thung. Rei vak lo hnuah chuan Lungthulian tlangval te ho tur pasal tha chuan a pawh silai pu chungin a lo thleng ve tawh a. Khawlian ram Pachiau ngaw a hmar hnam aiawh a bawk khawh tura kal tur te chu Lungthulian Zawlbuk tualah chuan an ding thap a. Pasal tha chuan a chuan an kal dan tur vel an sawi phawt a. Chumi hnuah chuan Chawna bawk chuan tunah chuan kan hnam aiawhin Khawlian ram lamah bawk kan va khawh dawn a ni a, kan unau. Leisen lam leh Parvachawm lam ten Parvachawm khua min lo nghak ve thung dawn a ni. Zan inah chuan Lusei ho ram lamah kan riak tawh dawn nia, i kal tawh ang u le, a han ti a. Tichuan Parvachawm lam pan chuan an kal chhuak ta a. Lungthulian khua an chhuahsan hnu chuan hmanhmawh tak mai hian an kal hlawk hlawk a. A tuate mai pawh chu an phur viau hlawm a. An thlahtuten an lo luah tawh thin ram va luah leh tura kal zet zawng tu tan pawh hlimna tham a ni reng a ni. Kalkawngah te chuan bawk an khawh hnu a, khaw pangngai an din chhoh hun tur vel te an sawi ho nak nak a. Harsatna an tawh theih dan leh an nunna thlengin a tawrh phah theih tih erawh an hai lo. Chutih lai erawh chuan an hnam tan chuan an thisen far ral raih thleng pawh beih chu an inhuam em em vek a ni. Tluang taka kal zelin tlai lam ni tlak hma chuan Parvachawm khua chu an lut ta a. Parvachawm khua an va luh chuan Zawlbuk lam an pan ding nghal a. Zawlbuk tual velah chuan Parvachawm leh Leisen lam tlangval eng emaw zat an lo awm ve thap mai a. Chung ho chu Parvachawm pasal tha neih thang an a ho ve thung ang. Chutia khaw panga tlangval rual an han inhmuhkhawm takah chuan an phul hlut mai a. Val upa te leh pasal tha te chu Zawlbuk chhung lamah thu in an kal dan tur an han sawi ho lawk an han sawi ho lawk a. An sawi fel hnu chuan pawn lamah lo chhuak in hmar hnam aiawh a vawi tam tak lo ding tawh thin pasal tha chuan hawi tlura chuan Aw le, vawiinah helai hmuna kan awm chhan chu kan hre theuh vang a, khua a tlai tawh avangin thu tam kan sawi tawh lo vang. Tunah hian Khawlian ram Pachiau ngaw panin kan kal leh nghal ang a. Thil pawimawh dang chu kan thlen hunah kan la inhrilh dawn nia, a rawn ti a. A sawi zawh chuan hmarhnam aiawh khaw panga tlangval te chu Khawlian rama Pachiau ngaw an tih mai pan tur chuan an inzui chhuak ta diah diah a. Lenghawn arkhuan hun velah chuan Khawlian rama Pachiau mual ngaw hnuaiah chuan hmar tlangval sawmnga rual zet te chu riahbuk sualin an phu sang sang tawh a. Thenkhatin zanriah tur te an lo siam vel mek bawk a, buk lian tak tak panga lai mai an sak zawh hnu chuan zanriah an kil ta nghal a. Zanriah ei kamah chuan Chawna chuan, Hei, zan in lamah chuan engmah han tih ngaihna a awm tawh lo va, kan chau tlang bawk nen kan hmu kan mu hma deuh dawn nia. Lusei ram chhunga awm kan nih tawh avangin ralveng kan indah thung ang a, zan in atan chuan lungthulian lamin ralven hna kan han thawk ang e. Tichuan, heta kan awm chhung zawngin zan tin kan inchhawk dawn nia a han ti a. A sawi zawh hnu rei lo te ah chuan tlangval te chuan mut hmun an siam sang sang a. Khaw dang tlangval ho an mut vek hnu chuan ralven hna chu lungthulian tlangval chan a nih avangin Ngula leh tlangval pakhat chu ralveng turin an dah ta a. Chumi zan kher chuan thla a eng tha viau mai a, Ngula chu thingkung pakhatah lawnin khua an chuan a, tlang leh mual te chu a lang dum hmuk mai a. Ngula chuan ral khata mei eng te sep sep hi a hmu ta tlat mai a. A mit vai a nih ringin a mit chu a nuai nawk nawk a, mahsela a thil hmuh chu a mit vai mai ni lovin a tak ngei a ni tih a hre ta a. Mahsela. A hlat tham em avangin an tan a hlauhawm tham a nih a rin a rinawm lem lo a rinawm lem lo va ni. Rei lo te ah chuan mei eng pawh chu hla tial tial a, a thim thim hnuaiah a tham ral zui ta a. Ngula chu thing leh rah la awm rengin tlang leh mual te chu an thlir kual a, lung te a leng thar deuh rum rum mai a. Chung lai ram vel a han tlan A han tlat kual vel chu a chak thar riau mai leh nghal a. Zan rei tak thlenga thing lera awm hnu chuan a chhuk ta a. Le zuk thlen thlak chuan a ral venpui pa chu thing bul ngheng hian a lo mu thlu bawrh bawrh mai a. Chumi zana an ral veng zet zawng an rin tlak loh viau a ni. A thianpa chu kai tho ta lem lo chuan a vaibel te la kaiin thut hahdam pahin a pak khu tual tual a. Khuan hmasa khuan hun velah chuan tlangval dangin rawn thlak vein Ngula te chu an mu hahdam ve ta a. A tuk zing khua a lo var chuan hmar tlangval rual chu an tho sang sang a. Thenkhatin tuk thuan tur an buatsaih mawlh mawlh lai chuan Pasaltha chuan a hovin Ngula te chuan Pachiau mual chu an han fang kual thuak thuak a. Tui thatna hmun leh khaw dinna tur hmun rual rem deuh te an han thlek kual vel a. Rei vak lo an fan kual hnu chuan Pachiau mual lu lam deuhah chuan hmun rem tak mai tuikhur pawh pathum vel lai siam theihna tur chu an han hmu ta a. Pasalṭha chuna chuan, Helai hmun hi bawk khawh nan chuan a ṭha ber ang. Bakah khaw din nan kan hmang zui thei bawk dawn a ni. Vawiin atangin kan vat ṭan ang, a han ti a. Vahfai tur chin an kham fel hnu chuan buk lamah bawk an kir leh ta a. Tukṭhuan eikhamah chuan hmar tlangval rual te chu bawk an khawhna hmun tur vat fai tur chuan an insiam sang sang a. An chempui te an tah mawlh mawlh lai chuan Chawna chuan, Ngula, nang vawiin lam chu buk chawhmeh tur i va zawng dawn em ni ang? I kut a hmui deuh ang e, a rawn ti a. Ngula chuan, A ram hi ka la hre chiang si lo a, ka va hlawhchham mai ang e ka ti, a lo ti a. Chawna chuan, E khai, hlawhchham leh hrui zik te i rawn kheh hawng anga ni mai lawm. Satui hang hawp hawp lo pawhin tha zawng a awm tho va lawm. Va vak chhuak reng reng teh khai, a rawn ti leh a. Chutia pasal tha chuan a tih tak tlatah chuan Ngula chu buk chawhmeh tur zawnga vak tur chuan a insiam zui ta nghal a. A silai te a en fel hnu chuan an awmna mual mawng lamah chuan a chhuk ta a. Pachiau ngaw chu a la tha in lo atan pawh a vawi khat mah la vah loh ni mai hian a lang a. Mual mawng lama thingdawl hmunah chuan sahnu a chiar dup mai a. Ngula chuan sahnu thar deuh zawngin lei chu uluk tak hian a han bih ngar ngar a. Rei vak lo a vah kual hnu chuan sanghal hnu thar zet mai hi a hmu ta hlauh mai a. A hniak han en mai chuan lian ve pangngai tak a nih hmel a. Ngula pawh chuan khaw dang hawi lem lo chuan sanghal hnu chu a chhui zui ta zel a. Chhun chawfak hun hma hret chuan a sanghal hnu chhui chu nghalrual hniakin a chilh ta tlat mai. Mahse la chhui chhunzawm theih tur tawk chuan a la awm zel tho a. A sanghal chhui chu a rual zingah a lut ngei a nih ringin Ngula chuan a chhui chhunzawm zel ta tho va. Chutia sanghal hniak a zui zel lai chuan ngaw chhunga mihring chet velna hnuhma a hmu ta zeuh zeuh tlat mai. Hmun thenkhatah chuan mau sahkhawl sa leh banril dahkhawm te a lo awm ta zeuh zeuh mai le. Ngula chuan Khawlian khaw ho chet velna a nih ringin a ngaihthat lohna pawh nei lem lo chuan a sahnu chhui chu a chhui chhunzawm zel a. Chawhnu lam ni pawh Vanlaizawl pel a, a thlang her bawi tawh hnu chuan Ngula chuan a hma lama sanghal innawr khek thawt thawm chu a hre ta tlat mai le. Chu veleh hmanhmawh leh fimkhur takin hma lamah chuan a vak phei ta chem chem a. Thui vak lo a vah phei hnu chuan a vahna ngaw chu changelin a pawlh phei zauh zauh tan a. A hma lawkah chuan mual chu lo tawpin kawrte pakhat mual leh mual dai dantu chu a va pawh ta a. Kawrte a kan phei chiah tihah chuan kawr mawng lama sanghal ni ngei tur thawm a hre leh ta tlat mai. A mit leh beng te uluk taka chhi zuiin a chhuk zawng chuan a veh thla leh ta a, a chhuk zawnga sahnu han chhui chu a hau tak ang reng hle mai a. Lung te a rap lum palang tih hlavin Ngula chuan a rahna tur te chu uluk takin a en lawk zel a. Thui vak lo a chhuk leh hnu chuan nghalrual hi ngaw hnuaia hnah chang hmun zawl deuh laiah hian an lo bawk thap mai a. A sir maia kawr te a lui luang ri a rin deuh avang leh Ngula lah inthawm a dim thiam em avangin eng thawm mah hre lo chuan thlamuang tak hian an lo bawk thap mai a. A then phei chu thingkungah an pang thak tih reh tum ni awm tak hian an lo innawt hrut hrut a. A harh fal deuh te chu an lo in um kual vel bawk a. Ngula chuan thingkung pakhat phen atang hian an che vel chu a lo thlir reng a. Sanghal pakhat a rual zingah pawh bawk lo, a piah deuh a lo bawk pawh chu a hmu thei a. Chu sanghal chuan a rual zinga nau deuh tlan kual sek te chu a lo nawr khek leh thawt thin a, a changin an um leh thul. Ngula lah kahna hun remchang zawngin a lo tin reng a. Rei vak lo hnuah chuan kahna hun remchang chu hmu thei ta. Sanghalin a aia nau deuh te a han um zauh a han um zauh a bawhna pangngai lama a let leh dawn chiah tih ah chuan silai a puak dur mai a. Sanghal chu hnah chang buk zingah chuan a leng lut nghal a, nghalrual thlamuang taka lo bawk te chu an sahimna zawngin an tlan darh nghal chum chum mai a. Thenkhat phei chu ngula awmna lamah te an rawn tlan chho vel a. Ngula pawh chuan hmanhmawh takin silai zen an sawh leh sawk sawk a, a mu te a thun fel hnu chuan fimkhur takin a sanghal kah thlukna lam pan chuan a chhuk ta a. Hnah chang hmun zawl lai a sanghal kahna hmun a zuk thlen chuan thisen hi a lo baw niaih mai a. Ngula chuan fimkhur takin hnah chang chu an keu det det a. A vannei a siamin a sanghal kah chu hnah chang buk karah chuan thisa hian a lo let reng mai a. Ngula chuan a silai ak thain a hnuk chhuak phawt a, a sanghal kah chu a pa a lo nih avangin a til bawr chu an hlep thla nghal a. A rin ai taka a lo len avang chuan lawm takin han teh a han teh kual thuak thuak a, sum ruk lai hi a lo ni a, a ngho te pawh a dawk sei ve viau tawh lehnghal. Chutia a tum ber a tih hlawhtlin takah chuan Ngula chuan chawl hahdam pahin a vaibel te an pak leh rih phawt a. A sanghal kah chu a pum a thlen a pum a thlen ngaihna a awm dawn lo avangin Chandara mau a kawh haw mai a ngai dawn a ni. A sanghal kah kianga thlamuang taka vaibel a pak khuk tual tual lai chuan a piah deuh kawr te kam lampang atanga mihring lo kal thawm hi a hre ta thut mai le. Chu veleh Ngula chu rang zet hian thingbul phenah a biru nghal a. Rei vak loah chuan a sanghal kahna kiangah chuan tlangval pahnihin an lo chhuak hlawl mai le. Lusei tawnga an inbiak avang chuan Khawlian khua an nih an ring ringawt a. Tlangval pahnihte chu kal liam zui ta mai lo chuan Ngula sanghal kah kiangah chuan an ding ta reng a. Chutiang a nih takah chuan Ngula chuan a aw an thian kharh kharh a. Chu veleh tlangvalte chuan Ngula chuan rawn en rual thawt a. Ngula chuan nui sang hian, E khai, kha in ram vak ve a ni maw? Khawlian khaw tlangval in nih kan ring ringawt a, a han an ti a. Tlangval pakhat chuan, A, silai ri kan hriat khan a zau bul mai a nih avangin kan lo kal ta mai lawm mawle, kan khaw pasal tha ram vak te thawm ni turah kan lo ngai mai a, a lo ti a. Ngula chuan, Khawlian zau hnaih lamah ka vak tih ka lo hre reng reng hleinem. Hei, ka sahliam chhui hi rin aiin a daih rei hrep alawm mawle. Chutiang a zau bul hnaih mai a, kan awm a nih si chuan zau lamah kan inzawn chho dawn em niang, thlamah kan chan ang a, a han ti a. Mahse tlangval te chu an inthiam loh deuh avangin kal mai an tum a. Ngula chuan, E khai, hei, mahni chauh chuan ka phur haw seng dawn hleinem. Hetah hian kan chan dar anga kan insem mai dawn nia a han ti a. Ngulan a tih luih tlat avang chuan Khawlian tlangval pahnihte pawh chuan Ngula sanghal kah chu an puahpui ta mawlh mawlh a. An puah mawlh mawlh lai chuan Khawlian tlangval pakhat chuan, Thianpa, kan khawmi leh sa i nih si loh chuan khawi khua nge i nih le? a rawn ti a. Ngula chuan, A, inkhua atanga hnai te, lungthulian khua mawle, Hei tum loh deuhin inkhaw ram lamah ka sakah hliam hi a rawn lut hlauh mai a, inkhaw pawi ka sawi em lovang chu maw? a han ti a. Tlangval chuan, A, hetiang thil te hi chu thleng fo alawm, a pawina a awm reng reng lo, a lo ti sam et a. Ngula chuan, Khawlian khua in nih chuan Khawlian nula Zarkimi te unau chanchin te kha in hre mial em? An dam lai aniang maw? tiin an zawt a. Tlangval pakhat chuan, A, kan veng a in an loh mai bakah upa fate an ni a, an chanchin kan hre tam lo khawp mai, a dam zawng an la dam alawm, a lo ti a. Ngula chuan, In lo hmu remchang a nih hlauh chuan min han biak ang che u. Lungthulian tlangval pakhatin a ngai hle che u a ni han tih ula an hrethiam mai ang, a han ti a. Khawlian tlangval pahnihte pawh chuan an hrilh ngei tur thu an tiam ta a. Sanghal an puah zawh chuan lian tak tak mai hian an han inphel a. Ngula chuan a zah ve a, insempui a duh viau nain Khawlian tlangvalte chuan an duh hauh lo mai a. Ngula'n a tih luih ngial pawh chuan an hmeh tawk bak chu an la duh lo va. Ngula tan lah han hawn vek ngaihna a awm bawk si lo nen an iptepuiah te chuan a thun luih sak nawk nawk a. Khawlian tlangval pahnihte lah in dang thei bik hek lo le. Ngula chu hlawm thu an hrilh mawlh mawlh hi a ni mai a. A mawi tawk a an insem hnu chuan Ngula chuan sanghal sakawhna tur te chu a han siam ve leh a. A zawh fel hnu chuan Ngula chuan, Hei ka kalna tur te a la hla si a, kan inmang tha mai aniang chu. Zarkimi te unau kha min han biak mawlh mawlh dawn nia a han ti a. Khawlian tlangval te pawh chuan lawmthu sawiin Zarkimi te hnena a thuchah chu sawi ngei an tiam a. Chumi hnu chuan Ngula chu an riah buk sualna lam panin sanghal sa kawt bawr teuh chung chuan a kal ta a. Khawlian tlangval te pawh chu zau lam panin an kal ve ta a. Kalkawngah chuan Khawlian tlangval pakhat zawk chuan, Kha tlangval kha ka hmuh tawh hnu ang tlat mai ka ti. Tunge a nih erawh ka hre chhuak zo hauh lova a han ti a. A thianpa chuan, Kei pawh kan hmu tawh ngei alawm, mahsela tunge a nih tih ai mah chuan kan khaw zau kiang mai a, ngam pa taka a rawn vak ngam kha a ni mak ka tih zawk chu. Mi sawi ka hriat danin Lungthulian khua chu hmar ho chenna a ni a, pasal tha pawh an ngah viau e an tih kha maw? Kan khua atangin ni khat kal lai a ni awm e, a rawn ti a. A thianpa chuan, Chuti nih chuan hei, tunah a la hma viau si a, kan khaw ramah sapelin an riak a ni ngei ang. A nih loh pawhin rawl rala chet an tum pawh a ni thei a, kan lal hnena thlen mai chi a niang a, a lo ti ve bawk a. Chutah pakhat zawk chuan, Ni e, kan lal hriattir ve hrim hrim pawh a tha ang, hei kan khua hi a lian tham tawh si a, min ertu pawh an tamin ka ring a ni, a han ti a. Tichuan, an thil tawn chu an lal hnena thlen ngei chu an tum ta a. Bung 37 na a tawp ta e.